Khaile Laltena chet vel na wanga side lu khua in NUNRAWNG PASALTHA mingan lam chuale mek lai chuan Laltena chuan ati dan thin pa nga yangin mun khata rei tak tap du lovin side lu khoram wal chu chuasan le ta dai maya side lu khoram wala chuasan le tak nu hian het langwal ma hian ange lo thleng zel ti hre turin anu in bi zui le chat tiang NUNRAWNG PASALTHA bung som nga le pathum na ziak tu MaChhuana Hrahsel side lu khuate mang an na le buai na chu an lalpa wang liu ni bok ma se tu kho kha in riom wak hek lo an lal chu mi pui laka chu na la him le thei rama a hre tu te ber la nu nan nei to bok si lo chu ti la ya side lu kho chung in som don zeta ta na han thleng ta chu ngai thla ka hre omin kho chung nu na ti hrom nge mai an PASALTHA chuan tolol pahni imboka ha an tang le a nuan han dam don view na in nuan chui tla ke ro an muta si lo ni an mizon ber tela an ruang nen lam sapui na mom tak veka wangin mungai na om to hek lo le ko thlak tu berla voi duai lo bum to tu khani wangin anu thup thiam khar mai si zuam linga te nu kha zong an huna in a lui deuh to wangin chui zela tan zong ti chi ni nan hre to big si lova beidong takin kholaman pan le ta ni side look PASALTHA masa mualiam to tele tunala dam te po hian NUNRAWNG PASALTHA ron lan ma ka chuan nuan chui thel ngai mang lova ma se NUNRAWNG PASALTHA ron lan china hian beidong in an kir ta fo mai Laltena chuan phoi buang kho kai fel to in PASALTHA ke bona nen uluk takin an ti ti du na lal nu kha side look lalpa hian lo kol ngei maya ma se lalpa mirin ber zuam linga hian an lalpa chu bum le chongin kanang man ta lo tlat mai han zui ka tum te na side look lam ten min ti boita ka chuan ka lo len tari ni e zuam linga la khoi lam mi nge ti side look mi te ponan hrebi khau lova ngai ven reng kan ngai don ani a han ti char chara PASALTHA ke bona chuan ani mo kan lal nu kan zon na kong zong ala thui don riau mai ani chu khuanu na hual him e manga dam takin kan la mule nge yang chuaw thang ye ro hriat tir lo mai a tho me han tia Laltena point hriat tir lo chu tha zo kin lo ring ve boka Laltena poi bonga kai tuk la chuan side look lama NUNRAWNG PASALTHA chele ti chu poi bong khu apon soi le thei mai nga la Laltena chuan lian mang ne nan thil tum chu han trilin PASALTHA ke bona chuan ni lian mang an min lo hril diam to han zui ve du veu mai la katan ti ngai na der si lo min hret thia manga yani suak deng lain kal nge ya tum ru ve bur mai si ma se chu zong ingai dan ani mai a han ti zuya suak denga kal ve tum tlat chu Laltena chuan tha ti lo hle ma se nar chi angai ta bik lova nalzol ko a chingrang an lak pani kha Laltena hian a peta kha niya anni pani point an rovin an hlut le maya phun no ma silai ro Laltena hian la ban ve reng thunga lian mang anu chuan suak denga le Laltena chu han en pain lian mang pa ka bhira chan chin te han soin lungphun ko na te han soi lai chuan suak denga chuan chu awala om vele alo ti thuaya lian mang anu chuan lave khate in film kurdonia an lalpa ki lian mang pa thian thaber mai niya engki marin ngama chutiang bokin PASALTHA hualza mala omin aladam tura han nga ila lian mang pa nung zui tu berania arin ngam bokang ti in lian mang pa that tu le ama nge lo be se ya voi tam tak lo ti buaya an ron tlan chuat chan te pani ming po han soin an ni hian thui roi tam tak an nei bok a han ti zui le a chuti an hriat du eng ki man hriat ta ka chuan chua za en real zui ta Laltena te ho po zan ni ngot noi han ria tak nu wa chuan an thleng hla to kher maya zo tui lam lo zonga her ko in mar chakla man pan wang mai
ngô chạy in thing lệ ma vẫn liền trả lom nghe maya alan da na chuan tunan kalmek nango pui phei hi chu khoilal kwa ma hian an latlo polo ni na lang ber mai pasal tra han ti ngam vek an ni boka silain hol vek boka wangin cho me lam mai mai chu an boi lo kher maya lian ma nganu soi khala dikani chuan khoi khoi mo beran thleng don in a riat tan ta riau mai sok de nga chuan khua kan mu chuan riak ve te ang u ngon nuaya zan kan mang tam ta e nula mel tamal pui kham po cha ko malo mole a han ti vei zuka lian ma nga chuan khai nula lama che fu ber om zia zanga nula mali han soi chu ni e ke ni la ka zong e to fal big don sia ka thik sa riu mai che han ti ve a sok de nga ama tlang wala po walian lo tak lu sei ro rawa po patelam meng fia zet mai le har wang vet vot mela ni se du thu sam lo pol tak ma se akam na la ero tol thluk ol zet tur hi ni rawa apate tangin atuna rangjek mai nen lau po hi nei om te vak po yana lang lova atangkai phia nang le lian ma nga zong apa pasal tha ka phira lo ruwa khaw thaboka achun vei fu maya anulama kaljok dewa wangin apa tiet talo mayani ralto na ni se lu sei chi te zinga lian ber pola lo ni venen sok de nga chuan anzak noi ba ka chen lo topang ma se atu zai zap tu berairo atanga ni deu bermaya chumi zan po chuan khuan ban man le don lo ni alan le taxi a chuan sok de nga chuan nulamal aya lung kham le phot mayang o ti in buk tur te sualin zanria tur ten han buat sai ngala khothim rual chuan zanria bar ngalin an local chaw ve do to hlom boka mut zain han rel meu chuan an mu hil zui tamaya sok de nga na na sat lu to ka wangin ral to na ero amu hil ve thei thlod lo a om dan te a che lak to na te han ngai tu kuala tu na ni se apa phu balak na kong hoin ke pen le tari silo aulian kung ite a thian te ho te han ngai tu kuala a chang le lal nu chong nu ni te han ngai tu chok le boka chuti a ngai tu na kom mel mel lai chuan an buk bul maya le shik ram kar karte anom na bul mai luya utu man ram le dut dut te lataka sapung han kui thom te ba kom lo lai chuan kal mai mai ro eng ma ti theini to lo ti long long thom ma hret atlat mai nunrong pasal tha chuan chu thom a hriat ta ka chuan a han thu chuak ngal zoka lian ma nga poron har ve ngala ral to na en pa chuan enge ni ta a han ti sapa ral to na chuan mi patong ka hretlat mai suak de nga kha han kai thote thom kan ngai thla chianga nge ti in buk po na tang chuan thom a han ngai thla a han hoi kual chuan an piatlang panga me engin zui dia chu muin panga velan ni han ti sapin engmi poni se kan riat chian anga yani a han ti zui supa a thian te han en chuan an ni pon lo in pe diam to mai chuta ral to na chuan hlate vak ni lo ma se tlang panakalan ni wangin engti zongin nge kan panang ti han ngai to le nuwa in pani in an lon chona son zuyula ke in apang le lama tangin karon lon khal don nge silai roi lovin thal roi kan tum don ya chin eng main riat lo pe chuan chet la ngot lo tur ti in chak zetin liam zui tangala pasal tha thang ha ya chuan an mol kil fanu ka broli en pain ta hian zan kan ria kang ka thui ni la ni la ishom deu don ani mai min du lo zelan tir fo to ma se ke ma lo tu dang mai nei don lo ti hian ram hnuaya ka om pui rengang che tunge kala ka ta chan cho kang chele a han ti vei sup supa ka broli la chuan heti lo zong hian kong omang imol phona mai tur thil hi ti du su halat lai lo vania a han ti la chuan thang ha ya chuan ipa hian engti kong main min rem don lo kan din mun in chen lo zia lai hai lo chu ba ka ke a in kan lal fa pai ngai na zoka do soikwal do su
fapa min rin sakhuna zong katai ni thau thau wang a han ti zui le thang hai naw te ho point lo nui var hlomin mi pa chu pa taka om tur kan du chu ti pop zel mai tur a tula ni le kan lal fapa po kan da tha mai turani lung kham vak tur om lo ve an no ti ve boka chu ta zong ka broli chuan in lo vaten om lom em ve chu tiang rin ro te chu in lo pureng reng ani mo engtika ama enu pui kan ni lowang kan khuwa mon tu ti in kan lo chuang ve em che nang chuan kan lal fapa I chik reng in ani mo khu ni lo man a han ti ve that thata thang hai la chuan o soi zel ro a vak ma la tu man se pa kan nom don lova zan in bak an na khuni nei ton don leinem nak zana chuan ka chung pui ni to don sia zan in chu inula na han thlaliam veri ta che ti in ka broli bianga chuan han pi sak zuya ka broli la chuan miten nom pa ti pain thang haya bianga chuan lo beng thuai maya thang haya pasal tha then chia ni na ron lang vatin mai chuan me che in kut ka thla ke min han ti chu ti pain ka broli chu han beng thal ngal top maya tu ma lain lo boi pui ta ngen ti hau lo nei don ko pasal tha thang hai hian ka broli hi te tanga du to lo ni ya ka broli hian du lo em ne lo ma se pasal nei la du lo wangin alam hoi te reng hi thazai na lo nar liam mai zela thang hai eroin chulam ngai to phak hek lo molkil fanwani wangin angai nep deuh tlata hriain anlal fa palama on jok dewa hre bokin hun tha nei la in heti hian anaw te nen an ron chuak ta lo ni ya ka broli nu le pa la an ka no sakin in an phur hlom reng mai lo ni e pasal tha thang hai hi an che vel sei khuwa chuan minglen ber pola ni ya an ra lavak lova lungphun pasal tha hual za mero khan lo deuh ma se ani ti lova chuan han el phatu reng anom lo an khuwa hi zadeng lal rang moi op khuwa ni in zanu fa chuan in chal ve ya in za chuang zet mani se mi pathalai laman pung motlat maya ako pa ngai dan ngai tu a mi panom lo wang hian khodang mi te zuam pan lo viau renga ma sen lal fa pa hian fin chu thiama leido nei mang lova thiana siam thei zel maya wangin run pon to khat viau mai hetia pasal tha thang hai ron chua ve nuai ro midang tluk lo ni du reng lo ta chuan leido wan nei pha fowa tlangwal ral han be thei pon tlem viau to reng ani thang hai a pui ro la hi akuta mui zek maya salama phei chuan khodang pasal tha te nan tluk lo en hial ani ve reng renga hei la in chuan nan tak mang mai si ral to na chuan tlang chu han lon chuakin a han hoi kwal vel wat nu chuan atum mai na lo chuak la hle ti hrengalin a chak deuh fe a mei eng pan chuan a chho zui tanga la suak deng ale lian ma ngai roin chu mi te buk zar chu nai taka thu chil to in ral to na thome mo an la hriat lo wangin an lo langai chang jok lo ni ya thang hai naw tela mut zai reng rel lovin mei pui chom bel sawin mei pui la nung puak farmaya ka broli ro buk pakata chon mutoin muthil zong amuhil bi khau lo an ho tu pa thang hai ero ngai tha zetin buk pakata chon amu nar bar thunga thang hai hian that ve deuh na nei chu ka broli hian du ve thei selatia du ve em awang hian hemizan po hian chu ti maya khoi chu tum bi khau lo zan lai pel nu fe ani to wangin pakhat chuan mut zai re langu chin ve lek po thania naktuk lama kan chawlu tukang e a hantia pani chuan mut zai rel tumin an thian te pani mut chok lo zet te chu an tho san zuya ral to na chuan buk chung lam jok boi pui tu la hria in buk nung lam atang chun han hela buk alu te pani po an mu fel chi atia suak deng ale lian ma nga te chu meila ai pani te tin pai nan ron chok zuita che to su in che chuan in lu kan thlo darang ti in an han vau zuya
chu mi te pahnih chu che man hek lo an hlau kher mai ma se buk chunga mi pahnih mu chi ate chuan an lo hra ve ngal mai sia an ral thuam chu in film khur taka tho chuakin an pasal tha thang haya po han kai thon tum lai chuan buk nunga tanga silai ko moron chuak chuan ngoi rengin pona chuak ro hual be vekin ni to nunin hlut lo chuan a takin cheula aron ti ta ka chuan buk pona chuan an ral thuam dein an chuak ta na mai suak de nga chuan lo tin ngalin ka broli point thom lo hre ve in alo bi ve kar to pasal tha thang haya heti tak mai amutui hi engwa nge ni don te reng ni danga chuan tu manan khal ngai lo nen ma se an ma ni ron hual tu zinga nunrawng pasal tha tel tian re hau lo ral to na chuan midang zong pon lamanom lai khan pasal tha thang haya hi alo tukjal der to lo nia chutia suak de nga ten tlangwal palian tin ran lai chuan phuar lom chungin an pasal tha chu buka tang chuna ron tla chuak nol maya thang haya poron har chiang halin a bektur ut chu hrenghal thuaya ma se engtin ma in ain dom thei si lo nunrawng pasal tha chuan ron pen chu pa in mel ma kan ni lova kan mel ma pun ni ran lo ma se in thuwa zerin kan mel ma in lau thei ti in thang haya chu midang om nala ma chuan nup phein tlangwal pahni chu han phuar zui ngala chuti lai chuan thang haya chuan in mel ma kan ni lo chuan enga ti nge hetia min ti a han ti wata ral to na chuan midang han phuar le mol pain mi cha tong thom ka hriat kha ka hresol taim ni a han tia chuti ama man tu te phuar lom ve kan ni ta ka chuan ka broli poron chuak ngalin ma se la mel hriat ngai hau lo hliran nia wang chuan a han tim le dewa pasal tha thang haya chuan thilin hre chualani kanu puyani ye a han ti mek lai chuan ka broli chuan ten nom pa ti in thang haya bianga chuan han beng sok maya voi khat mai po du tok lo thin rim takina beng ri sok maya chu ta ral to na chuan enge thilom jeni ta le e pasalani chuan engwang he tianga ti hi ngei ni a han tia ka broli chuan ka pasalani lova ani ngai hek lovang hei hi kan pasal tha thang haya ni ya anaw te nen hian min ru chuakin kanu le pa po phuar lom chungin kan in an dani min lo pui chu kalom le mai tu te nge in ni ro ka hrelo wa han tia lian ma nga chuan ke ni point tu te nge in ni kan hre bik lo in thom hria in thil dik lo om nge ya hria in kan ron pan mai chawani khoi kholal bel nge in ni a han tia ka broli chuan nei don khuan ni dan te an lal pa sang mo ya ni dan te le an pasal tha te nan ruk chuan dan te chu han soi zui le a nunrawng pasal tha chuan thang hai en pain lu se pasal tha in ti ve siamo e chet dan chu va moi lo ngai ve kho khat dai ngul ma ni mi te muan tu turin atiral ti zonga yan om mai le a han ti zuya chuta tlangwal te en pa chuan engwangin nge mani pasal tha dik lo na in trom pui tak mai lu se tlangwal in ni lom ni dik na ngai poimo a mi dik lo veng torin ni zok ve ne na han ti le a mani aya kumbi tlem zok ti hai rual lo zil ngai om chu za thla kan ti ve kher mai ma se mi chapo le chungnun du mi hring hi zong an tor phot lo chuan an in mu chuak ngai lo ti zong thang hai chuan nei in ka zile min han ti khang lang turin tu te nge man ni chai le pasal tha in ni te chuan min han phel ula pasal tha in bei angin lo in ma chhoni la han ti thura nunrawng pasal tha hi hre chiang ni ngat sela voi khat po tong hau lovang le hriat lo na hi zong a chapo ngai lo ni e ma se nunrawng pasal tha chuan in du na chu ka hnial lovang ma se in lal hne na in soi fian nu ani te se ani lo chuan in soi fia tur om lovai om zongin inaw ten an tor pha lo don si han tia thang hai thin chu rim zualin chulai ngo khok rum aw chungin min ma chon ngam lovani hi midoi zepa
mi nung lama trăng chapa mi be ngam tok lekini hi ati tun maya lian ma ngan ral to na en pa chuan ka that mai do na moni le a hantia ral to na la chuan an lal len ko mi te ne na in puang phot ro se a hantia kap roli en pa chuan in kholam kan panang keini laka chuan lo tura omlo I hi mang a hanti sapa thang haya le naw te chu mau pakata phur le vekin mau zon chung nan chom zuita neidon khuwa ten ko war to nuwa an khotil thlengan han rezet chu an thinarim hlomin an pasal tha bermani se athil ti dan ten om tak chu an hokher mai tlangwal in ko khom ngalin ka broli nu le pa te lain eng ki man soi theya wangin lal sang mo tan po malak dan ol sampha veu maya tlangwal som nga don te chuan ral thom nen an molkil fanu an khonula mel tha an no chuan ruk ve ber robo tu zong tur chuan an tlan lem zui tanga la lalpa chuan a molkil te han ko khom halin hetiang thil duam lo tak kan kho chunga han thleng mai hi enge mom zian ngai le kan boi pui berla kan pasal thani boxi engti malak tur nge ni yanga hantia amol kil ka broli pa chuan eng poni se hetia ka fano chunga te du tu le keini nge po hetia ga min te tu hi zong kangai dam theilo ati bur mai se midang te po chuan ka broli pa sei chu adi kan lo ti pui ve lom veka lalpai roin kan tlang wal ten eng tiang angin nge man walak don po kan thelova ka broli ber po nung damen an ron hruai ho theyang em tiala nia wangin lo hong phot sila ro kan rel don nia a hantia nial ngai na dangom heklo tha ti lom min an trin dar taloma neidon kho bo rok ton chuan khomi puya ti ral tri in ati boi kher mai tu man eng ma ti pon chak lo pha zo vek ani ber mai neidon lalpa le an mol kil te hi misual ti han soi em turan ni hawlova ma se chin thiana na sa in lalchi le kuang ba ka mitrafa ten in la in anin da sang em thunga mitra le michadin muna in thlawle tukhi neidon khom dan fulo na lai berani hialang aba ka chuan kho pa ngai nuam ve tok takani an lal fa pa sang thang hawakal ta te chu an thin rim tlang boka an kal chak par khop mai an ngai dana chuan an murul ruala chilhum ngal ve kan du hialang ti turania chutiang khopa thin rim chunga malaman pan zel lai chuan an ma loka chuan an mizon te phuar chunga an ron kalan an mutamaya makti takin an thek ha hlom mai lalfa pa sang thanga chuan that ngal vek ro hu aron ti tamaya ma se an ma ral to na churon tingin khai tlangwal te u in sum te u thin rim laya to ti tluki fu berlovania han ti lai chuan lalfa pa chuan tungei ni ka hrengai lo lalfa pa ka ni hi ka thui lo nial na chan tur om lo ve han ti zui le a neidon walte la chuan pasal tha thang ha ya chu khoyan chak ti la hrian reng mai ma se ral to na chuan lalfa pai ni le ni lo kata na poimo lova nun hi luwa lal nen kan tlen nuwa lalin thutlu na siam turani don lom ni hei ka proli la engtin ma om lova a han ti lai chuan lalfa pa sang thanga chuan ka kong lo da lo la ni mai ka thui nial don ani chuan nang lei thian te nen lam khanin tuar mai aniang chu ala ti ta fo maya nunrong pasal thai na chan le ma chuan ka brole chu ron tlan na in ral to na ma chun ron dinga angam chon han khoi ula keima min khoi ma sakanga yang nang lal fa pa kha ka za viu che ma se pasal tha soi ka dik ani wa heti omikania lal fa pai ni wangin menun na chunga thui nei lo aron ti ve tamaya ka brole lo be sei ve tu lo ne boka lal fa pa po zak kher mai athin larim hle bok ral to na chuan khai kan boru ka chezo do ne lu sei chi kan ni kha rengila keini chuan engwang poinin lalpa nen kan throi thleng do na chumin hulama chuan ka chunga hriam lek du le lek chak let te chuan in lek theyang a han ti chang ve tarat maya
chu ta valu pa chu ron pen chuakin thu nem zokin han soi ve ta boka Laltena chuan valu pa en pain ko khat valu pa ni chuan enga nge mai hruai lo kan bodo ka cheman thela lo ma han tia chuti lai chuan thang hai chuan in du le min thatula ka chuaka ni vai chuan in vain ka zual wang cheu aron ti vele ta ka chuan an bodo chu dang le ta ma se lian ma nga chuan ngoi mai ro kan chan som tir ngal mai tur che sin a han ti ta ka chuan an bodo po re zui vele ta lalfa pa in lung oi lo zet chunga ma han hruai mai chu a chak puat nge mai neidon lal mo la mi pui pung khom thupin ka broli ero lal lu ka puya ding wang to an pasal tha thang hai le naw te chu Laltena te phurang ang chuan la om renga mitafa te chuan diriam taka tong khum rengin an du da na chuan an vaya ti hlum chuan du ani ti porhian ngoi mai mi pui lama ero lo thode de pan lo om ve boka chuta le lal rang mo le mual ki ti chu ron chuakin mi pui lama bana han par chuan mi pui thom po re zui ngala nang ni ka mi pui du tak te u ka khuwa nge hetiang thila thleng tamai hi engtia ro rel sak tur nge po ka shelove ka thinarim kher mai ma se ka mual kil ka proli pa hian adu thu han soi sela chumi ang chuan thu kan titlu ang han tia ka broli pa chuan mi pui lamenin soiwak tur ka nei love hetiang ti ching anom zel lo nan kan ti hlum turani keini nu pa la min han phur khang langa kan fanu ni se min han ruk chua saka an ni mi chafa te hian kan fanuan lo be sei ve po hi thitla kan shim ma han tia lal rang mo e chuan ole har sat na tok chung ko ho tu pa berina du dana soi to ang khan kan ti mai aniang chu midang zel hetiang konga kan kalsual to lo na na han ti lai chuan Laltena chuan mi pui zinga tang hian lalpa enge mo soi ve du ka nei min rem ti sak ka be se e a han tia lalpa po chuan lo rem ti ve mai boka Laltena mi pui mukim thei tura lal in kot chiaron pen chuak chu an en du na samai a mela pa ina chi ran lova a biang ding lam khabikol tep thlenga ser chok rai ta chuan a mela ti lang pa in ati mel thazol kher maya a pian ni se lu sei chi te du tu samalo ni boka a chemero makan ti hlom veu mai a chengrang a la lu sei tu te main hetianga nan la mungai heklo chu ai man en du le makan ti jok chu a samol mai chu ni chuta aw thum pa zet mai chuan ke hi in mi hriat ka ni ngai lo ke le ka thian te po hian kan hrengai lo cheu ma se lu sei lal te reng chuan tu po an thiam thu soi lova khatia ro rel nei tura ka lo ngai lo nun lut zia la in hai om love in thin rim na hi om ka ti in tu ma ka dem hek lo cheu ma se kan nu la ber point har san na lian thama tok lova chu wangin nun na em zong in tuar lo sela thalom ni a han tia mi pui lam pon lo phun hal mur mai ka broli pa chu ran tong le in tunge ini kan hrengai lo chia kan khua in ron ra lai po kan hre hek lo kan lal ro rel na soi sel tur hian tunge ini kan chunga thleng ang kha I chunga thleng ve sela engtin ngei tiang ke ni a in I du chazok lo wang mo ron ti ton in aron kok ta wa maya chuta zong NUNRAWNG PASALTHA dik na ngai sanga midik lo la ka ero dim doi ngai hau lo chuan zam hau lovin kapu ka hre thiam lo po ni mai theye in poi soya matum ka ni lova ma se ke poi no pangte ka ni la in ka pa hi kho sang PASALTHA ten sual ron in an thatasin mani pa ten thalai nge le an soi sak lai mu hre om tur zia chu I hre ome chu mai ani lo kapi le pu te ka pa thian te reng po min tha sak vek ba ka kanu hial min tha sak bokasin chu eng dang wang mani lovin ro rel tu te dik lo wang ani a han ti chuan mi pui ama hrengai lo tu te chen chuan khongai thlerin an thlir ta thuap maya ma se ka broli pa ngai dan ani hau lo
ipa emo inu emo po ka hrengai lo an ni le ka fanuan inang lo ati lai chuan ka bro le chuan apa en pa hian ka pa du tok ro i fanu hian hliam chete po ka nei leinem chu ba ka tu na diriam takai biak ngei ka min chan chuak tu ten ni sin katan ka hriat ngai lo mani se kanun chan tuan ni wangin an hlu asin kho khat mol kil me vinia i kam chuak tur hi ngai tu ngun ve thin la kei point tu manun chanan om lo ka duani ka chunga thleng ange ro thleng non to lo se a hantia apa chuan makati in a fanu chu en ngoi maya chuta ka broli bok chuan leinei takin thutluk na siam lo ram teu ral to na soyang khan an thu te po ngai thave ula a hantia mi puilam point dikan lo ti ve khop mai lalpa sang mo e chuan chuti ani nu thang ha ya khan han soila thiam thu poi nei moni le a hantia thang ha ya chuan eng ma thiam thu soi tur ka nei lova ma se ka nau te ro ka som mai ni wangin thiam lo nan nei lo ke hi bul ka ni kanun zuwa turin ka dil lowang cheu hetiang khuwa le nei taka ro rel na khuwa omreng po ka ning to e ka tiang chia hian mi thafa te hian ti sela mi pui mu ma in ti top le mai om sia ma se ka dem lova cheu mi chia le mi thakar zong a hlani hi a han ti mai chu mi pui atam jok fe la mi chia jok ten lo ni sia an pasal tha che dan hi dem ma se a soi ro de kan ti in huai sen an ti kher mai lalfa pa sang thanga thin rim chuan ngoi ro ilu kala don tho iwa han zak lo ngai ve ka pa ro rel nai han soi sel ngam chu le ti in amilu lak chem chu aron lek tamaya ral to na chu ran dok zokin thang haya ma chu na han dinga sok de nga le lian ma nga pon ron ding zui nga la ral to na chuan hetianga ni don ti chu hrenga tila e khuwa ka ron thlen lo to pang male lian mang phelvek ro a han ti rual chuan lian mang a chuan an phuana chu han zai chat thota an hriam chu han pe zuya thang ha yan hriam a han ken ta ka chuan angam fa chu lo kalula ke pasal tha thang ha ya sa le ral ma nung tol ngai lo nen hian lo in sat siang u miang a han ti teng chur mai chu nei don valte chuan an lo sa lo ni boka an hlau le zol khera mai ral to na chuan lalfa pa en pa hian i du chuan han che ta che ma se ka om chung chuan i duang chu ni che hau lovang lalfa pa ve si mani mi te human nia an nun lak sak cha kai kho saklat chu le a hantia tlangwal te chuan an hual jim ve zela mi puila mero an ton hla to khop mai chuta ral to na chuan lal sang mo en pa hian lalpa ifa pa le tlangwal te hi ikhap lovani chuan i khuwa hian ti sen tam takaluang ang a han ti zui le a lalpa sang mo ya lal sual ni lem lo mi tha te da sang ti mai lova fel lo na po nei than lo chuan ro rel dan tur po thiam to hau lova tlangwal te en chuan a ding ngoi run mai lal nu la chu ti bok ma se lu se nu la huai sen dikna chau MaChhuan kap ro le chu a hun ta ka ron che a ral to na le lalfa pa ma a chuan han dingin du tok ro ke ma wanga hetiang thleng hi ka du lo kapa nang ni po ka thil du cheu hetiang ro rel na zong ka om thei to lo boina thlenga ni ngat chuan fanui nei to lovang min ngai dam thei lo pa ka nei hi ka zak hle mai nang lalfa pa po ka ngai nep chein biak po ka bedu to lovang che hetiang lalfa pa ve mai hi aron ti tamaya midang chuan soituran van kher mai chutiang ani ta ka chuan tlangwal te zinga la mi chefan lo tam jok dai im mai si han chengat sela an be selo taka che turin an lo in mei felvek to lo nia lalfa pathin rim laklo to kong eng kim an pasal thalo em tu chuan chu hun tha nga in tha nge ya du miau sia ma se adu puitlin don chuan ral to na ma chon nge ngai don boxi lalpa thuan ngai chang thap mai
lalpa lain a fapa ti lung nur a hlau si a thu han ti tlang ngot sela khomi puyang moza ti nan chu san ngei don na re boxi ka broli pa han mel thin ka broli pa la leilam bina kun ran mai sia tuna zet chuan kho khat lal me uril ru boy ani ral to na lain anaw te thlek pain zam hau suang cheu dikna wanga nun chan te chu ro puyania lu sei lal khwa zong zong nan senge yang han ti lai chuan thang ha ya chuan ka om chung chuan tu main thi don lo ka dik lo zia ka poma chuti chung po he tianga min han ti mai chule he khota na ka tha le jung ka sen po hre du lova kanun la kan cha ka wang hian ke point nun ka hlote wak leinem nun hun lo treu te chu lo in sat be la ni mai lom local ta cheu ti in aku ta chil cha kina chem chu han vai fur maya chuta zong nu zai dam ka broli no chuan du to kang u kan chung ko wang ne tiang he thlenga ni ya za po za tha ke ni chung ko in kho kan chua sananga eng ki ma fel mayang chua san ve du lo kan nom le chung ko kan in thenanga ya ni mai ti in chuta zong lal no ber poron tong chok ve ta ka fa pa za ngai ula mi pui po trin to ro kan khol pasal tha te po lalina ron lut sela lalpa hovin ro han rel thale teu hetiangot zong a za thla kin mi pui kan ti thla bar ba ka nun chanan tamlu tuk don he a han tia lalfa pa chuan kanu lo ngoi ro heng mi te kan chin fel phot lo chuan eng ma soinom je nei lawang ala ti tak ze la chuan nun rong pasal tha za ngai nei na tlin tangang lawaniang lalfa pa sang thanga bul che ta chuan dingin lalfa pa ka hriat to azonga chuan isual berome thi lau lova ti seni cha ka ni te chuan kan pani in ni han in nuaila in sa chok ti point ka poi ti lo kut long ti point ka poi ti hek lo i du dan dan ani mai ka kham zo zai ta e thu tha ka hril nem ma to che ti in a han nor sok mai chu ti sena ngam hek lo lalfa pa chu tol ta han maya ral to na la chuan i du le min san la min sa lum lo chuan ke chun ka san lum nge yang che a han ti cher phei chu lalfa pa chuan eng ma soi ngam to hau lo chuta zong an fa patlom le tuk chu zak takin lal ra mo e chuan ole du tok to ro kan buai na ber ka broli lai nangai dam miau sia ma se athil ti sual hi eng ti ko nge motala kan ti lo chuan midang le ze la ro kan rel ngam lo mayang ti lo ome chu wangin thang hai le nau te hian kum ni chung fa thanga le nian chungang hetiang an ti le mo ni chuan an nun kan zo to lawang an du chuan khuwa pon chua san thei bokang a han ti ta ka chuan ral to na po adin na ngai aron ding lein lalpa ro rel dan chu wa tha e ma han ti zuya lalfa pa ero alung ala oi thei mol lo ma se angam lo wala tong miau si azak ngoi ani ber mai alo be sei thin ka broli leina ngai ne thua soi ta boxia aril ro wa boy te lulem ral to na chu han sa lum ngal mai du ngoya athi sini nangam mol si lo mi puyan tren ta ka chuan ral to na chuan thang ha ya chu en pain inaw te nen film kur jolin ngai ani kha a han ti sapa thang ha ya chuan an ina in ngat turin du viau ma se ka broli pain som lo ma se ral to nan ka broli chu ven ru ka nga ya hriin ka broli te ina pan ta trala nun rong pasal tha bung som nga le pathum na lo top ta kan chun jam le thuai don nia